Awle, tun tumah chuan Ludo chungchang kha ka lo sawi fiah dawn a ni. Mahnia ka video hmasa khan ka lo post tawh a, mahse tunah hian review na ang deuh khan ka lo tarlang dawn a ni. Withdraw approve tak tak em tih tih te kha ka lo ti lang nghal dawn bawk a, chu chu withdraw kha approve tak tak a, chuan withdraw kha a harsa lo, a lut hma khawp mai. Ludo leh Quizly chungchang tunah hian ka rawn tarlang dawn a ni. Kawngin ka video min lo la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak la, min lo like in min lo share sak dawn nia. Helai pawisa kan hmuh zahnih sawmkua pakua hi a vaia ka pawisa neih zat ka total balance a ni ta, mahse hemi hi a withdraw theih loh ta a ni. Chuangin ah hei chuan withdraw tur chuan kan game khelhna kan winning kha hemi za sawmruk hi kan withdraw theih kha a ni ta a chuan transaction ah hian kan lut ang helai hi cheng sawmriat kan hmuh hi game ka khelh a ka chakna a ni ta a hemi minus 25 hi chu ka game khelh a pawisa ka bet na kha a ni ta a sawmriat helai sawmriat vawi hnih game hnih sawm sawmhnih panga ka bet ah vawi hnih ka chak a za sawmruk kha ka hlawh ta a chuan hei hmannia ka withdraw na withdrawn UPI tih a ni ta a ni sawmhnih pasarih February sanghnih sawmhnih pahnih khan zahnih leh sawm sawm pathum kha ka withdraw a ni hi Sunday nih chuan umm tiang a inziah hi chiang em hi withdraw zahnih leh sawm pathum kha a ni ta a chuan ka rawn sawi duh ber chu play now ah hian kan lut ang. Tihian a rawn awm ta a ni za a kan bet chuan hei hi one vs one a ni ta a pakhat leh pakhat inkhelh kha a ni ta a za a kan bet khan za leh sawmsarih kha kan hlawh thei ta kan chak khan hei one vs a ni ta a pakhat leh pakhat. Pakhat leh pakhat kan khelh khan sawmsarih ang cheng sawmsarih ang kan hlawh tih nan chu kan chak khan kan chak loh khan zah kha kan lost ta chuan hei hi sawmhnih panga hi sawmhnih panga kan khelh hian sawmriat kan hlawh ta a ni chu pawisa sawmriat tawp sawmhnih panga khan i chak chuan sawmriat kha i hlawh i hlawh tawp dawn a ni. Hemi one winner tih hi chu mi pali in kan khel ta khat a, a chak ber point hmu sang ber kha a ni mai. Point kan hmu sang ber a nih chuan cheng sawmriat kha kan hlawh thei dawn a ni. Chuan cheng sawma kan khelh hian hei hi one vs one a ni ta, cheng sawma kan bet khan kan chak khan cheng sarih kan hlawh ta a ni. Tiang zel chuan. A ni ta a hei sawmnga ah pawn a khelh theih a za sawmruk one winner hi pawh hi mi pali khelh tho kha an ta a ni mi pali khelh hi a zia a lehlamah chuanin one vs one a khelh peih loh pawhin mi pali ah hian bet ila a nuam khata point hmu sang ber kha a ni mai a hei one vs one a ni ta hei one winner ah hi chuan mi pali in an khel ka tih tawh kha. Cheng sawmthum panga sawmnga te an ta chuan a in recharge dan hi in recharge dan hi kan hmet ang helai plus hi kan hmet anga a in recharge dan bik a kha sawi dawn ti hian an ta enter amount ah hian tunah chuanin cheng nga pawh kan hma kan theih ta tunah cheng sawmnga ta cheng sawm pawh kan theih ta a ni tin cheng sawm a kan type mai ang a. Tikhan kan lut anga add money ah kan ti anga tian awm anga paytm hmang anih chuan paytm UPI hmang anih pawh google pay hmang anih pawn google pay kha lo lang a phone pay ah pawh kan theih ta a paytm ah kan hmet anga har lo in recharge hi chu biakin an awl tin kan nghak deuh hlek anga. Tihian a rawn lang ta pay pay tih hi ni mai a kan pay anga kan hemi pawisa kan tawn chhuah dawn a kan code digit li a ni lo kan digit nga kha kan thu lut anga chuan khami kha a in recharge tawh mai dawn chuan tain kan lut leh anga withdraw za sawmruk withdraw ah hian kan lut ang. Withdraw tih a ni ta tah hian enter amount ah hian hei te hi minimum withdraw hi sawmruk a ni ta a max hi singhnih sanga a ni ta a 160 kan ting a tah hian withdraw dawn khan UPI kha ngai ta UPI leh bank bank account ah khan thei ta bank account a kan tih dawn chuan heng ho hi fill up a ngai ta fill up kha a ni mai ta paytm kan hmang emaw google pay nih kha chuan hemi kan hmangna englo bik englo kha UPI ID kha tain copy luh copy a chhut luh kha ni mai lai hian khan withdraw kan ting a withdraw confirm chuan in processing ta a tikhan. Tunah chuan ka withdraw tawh ta sawmli point zero point 409 chin hi awm tawh a ni. 160 a withdraw kha hei heta hi a lut tawh a ni. February ni 28 ah khan tunah khan ka withdraw kha tunah hian hei lo lut chiah ta 160 tain a rawn lut a rawn withdraw rual khan a rawn lut nghal a ni. Chuan hetah kan va en chhin ang paytm ah khan kan en chhin ang. Nghak hlek ang. Withdraw kha hei hetah hi 160 today dar hnih leh minute hnih 160 kha lut ta a ni. Chuan hei mahni ka withdraw na 230 kha a ni bawk ta. Chuan hei hi in lo duh ve chuan description ah khan link ka dah anga in lo ti ve dawn nia. Chuan tunah chuan apps pakhat zawk a rawn tar lang leh dawn a ni. Wisely hei hi Wisely hi hei hi in lo duh chuan description box ah khan ka lo dah leh ka lo dah ang in lo ti ve dawn a ni. Hei hi hei chu in recharge lampang kha a ni ve lo ta in recharge kha a ngai lo a ngai lo hrim hrim ta free a free kan tih ang chi khan ta mahse nghah rei ve deuh hlek kha a ngai a ni. Ti a ni ta a hei hi awmzia berah chuan mi kan invite khan kan code hei kan copy anga a nih loh pawn a share thei a facebook ah te mi kan in lo khan an in register khan chenga kha kan dawng kan hlawh a. Umm chenga kan hlawh thei ni chuan chenga bakah khan vawi khat ka scratch tur a awm a chumi chu kan scratch dawn tihna a ni chuan heng ho hi ka scratch dawn ta heng ho hi cheng li reward ah hian withdraw minimum hi cheng cheng 27 nge maw ni aw cheng 27 ni lo. Cheng riat emaw cheng sawm vel ni ka hria ka chiang chiah tawh lo tunah chuan an la theih loh ta a hemi withdraw dawn pawh hian hei an lo UPI ID kha ngai ta UPI ID kha kan copy anga kan chhu lut anga ver kan verified anga withdraw redeem kha a ni tawh mai chuan hei scratch pahnih vawi hnih ka ti tawh ta a hemi kan scratch theih zel tur chuan hei hi. Hemi hlai time a kal hi helai ka thai chhung hi time a kal ta hemi a kal zawh hian a scratch tur kha a lo awm leh ta a ni helai hi chhiar ang scratch scratch card will be unlock on Wednesday at 12 am Wednesday dar 12 ah khan a zo anga hemi a en lo over a kal a kha a zo a darkar bi a kal a kha a zo anga chuan scratch tur a kha a rawn awm leh thin dawn a ni khatiang zel khan hemi time a kal zo apiang hianin a lo awm zel ang time hi kal zo mahse a kal leh zel tho ang chumi chu khami in nghah zo apiang khan in scratch anga pawisa in hlawh thei zel dawn tihna a nih chu ka lawm e a tih zawng kha rih mai rawh se.